Ole tuần trùng video chuan computer nung that thei lo hei kanan start ta arun nung zoka thilia nung le thilia tiang kha problem solve dan ran ta lang do na ni ma sabera chuan kan ti fai anga kan ti fai do kan ti fai zo nu a rem zo kan thloranga chuan kan ti fai kan wall don ni